Heng thlarau bolhlo panhita chanchin hi tun tuma hian thirdan kong hin kan ron soidona ngun takle film khur takalo shave turin kadu seuni then khatta chun ngai thla kan vak don loti in lo she Macedonia Webster Dictionary na tarran dana chuan in Cuba su man laya hurna ti sachak na thlarau chi khat mi pa nga in lar thin zan lama mishing mai cheta ti sachak na manga khosak pui thin an ni Sakiba su post masalma kan soito ang khan man lai mai thlarau ni ve thungin mishing mi pa te ngaya it taka in lanin mi pa te su ti sachak na mangin an khosak pui thina heting lampang hi kan mizo thon tu then khata bok kan mu thina atlang puin mizo ten kan soi thin dana chuan mai chian nia lasi kan ti mai thina ni man lai thon thu mi nia iring ani chuan iring sual le thungang achan chu heng thlarau te hi atak takan nia mizoten mangpui kamang kan ti fo po hi tuntuma hian zir chian ani ang rangin soifia kan tumpanga he thil chungchanga buaina inai ni chuan I taksa le thlarau then thiang lema pathian I hnayang hai tak meu tina ni nupakha chuan zan alo ni hian namen nawin muthil ram ati thina achan chu heng kan soiram huai thlarau in Cuba hianin angai zong tlat mai ni amuthil to chuan zelanga omin chu thlarau chuan in amut pui ta thina amumang mai nilawin ataksa chuan kutin hamna thla tele angonga ta chuan senan hu ma alang thlo mai zena ni nupakhat le chu anpa chu pastor lai ani nge nge a zan lama mi pa among lama local thin thu le amut pui thin thu anpa hena se chuan anpa chuan in imang mai mai ni chuti in angai sak lem vak lo ni mase ni po hi zing a han tho chuan na men lawa sex manawanga taksana nei ang hianin achaw ngoi ngoi mai thina ni ani roi chuan in kaushan shuai tu tele rongbol tu te puina in azalen tani England rongbol tu mai che pakhat chuan in Mars ni som le parian sangka zakule somkule pasari khan ti hian asuya Christian mai che te zinga hian soma pakwa vel hi chuan in heng thlarau te hi an mel hretani atini tunaya phei chuan hetiang hurna thlarau te nena in kop mi hi tam takan uma ngai ni a heng an kop to te hi an thla mai mai ngai lawa andam chung zongin an khosak pui ta thina mishing te taksain andol zolo khop hialang tein an khosak puya then khat te pe chuan in ril rolama harsat na lian tak an nei pha fo thina ni thlarau bol hlo pai ram huai ti boi shim shim ten en hian an dang lam de a achan chuan ni hi an che dan alan sar lo wang hi ni ma se an taksa then thiang lema anum chuan an chena thei khop thunga ni ram huai pai no chu ai ma hian heng hurna thlarau pai ho then thiang lim hi a har jok ne soirani thina an muthil chuan an ngai to na chu ti sachak na lama her koin an ngai to na an du thu samang zan mai mel tha chuan mishing ngaya a hin lan ta mishing da chuan an mumang mai nin an ngai tlang puya ma se an mumang ani lo then khada chuan mumang hi setana khovel rongam ni in soi ani bok thina ni Deliverance te hian kha atharau ti boy thin khanin ati boy tu kha adu to lo ni ti chiang takin alan ti ranga thina ma se then khat te chon ti sachak na an lo man pui thin thlarau khan anril ru ania thin ema wangin boy pui po an har thin le a mi then khat ten mishing ang mai chianga an muwa an khosak pui thin line then khat te chon milem duk dak lawan hu ngot po in an dang lam chop chil hal mai thina elai hian ka soidu tak chu hetiang thlarau te po hianin mishing ngai to na zerin mi an control thina ni thian havin film bollo en laya I om dan le nangwa chawa tuma mu lawa I om dan chu adang lam de anga chuba ga isua film voice a enai chuan film thalawa ngai hlir po voice om ni in du zokang hei hi mishing pa ngai kal phung ani to lawa iril ruwa khan engemo isi them silo normal anga ngai tir tla tu che om to reng tina ni soidan tlang lona chunin Cuba te hi mi pa ni in chet sol pui tur mai che mishing ta zinga an zong renga folet ti in French ho chuan an soya German tong chuan Alpania Spanish ho chuan diende antia Italian ho chuan foleto antia an ma ni ni na le thoka thlarau pakhat le chu sakibas te hian ni an ni hi magistelat antia a English chuan familiar anti mai bok thina ni heng thlarau te hi atlang puin mel hriat to sa ti sachak na man puyatana kan it em te ang hian anin lan thina achang chuan mel thria chiat ni silo entirnan
film sarte pon sarte le adang dang heng wang hian an hming po hi Magistelas ti an ni hengea heng tharau te hian mihring te zinga sex man pui tur an hmu lo chuan ran sa te chunga po an in hri thlamai thin ni in an soi ni an zedik tak hi makde umain an du hun huna an in thlak theya meichia le mipa an in lan thina meichia an in lan chuan mihring mipa te laka an don mihring chi kha mipa a an in lan le huna mihring meichia te hnena an hlan chhong vele thina an mel tha in du om viau ma se hetianga an mut pui to da chuan incubus te laka chi an don hi vurang maya vot le nun nei lo ni in an soi thina an ma ni hi tharau sul din mun sang tak chel an ni lem lowa ma se mihring te hne thei tak mai an ni thunga sakibas te hi a mai chia jok soina tan man ni ma se medieval latin wa cha chuan mi pani na soina ania a chan chu ram hoi te hian ni na nei lo wangin an soi pol tina ni ingponi se he mi china hian du tok le phodila an ko chua dan te mihring te an khosak pui dan te chu tongkam bolhlo atam ema wangin soilan vek kher atul berinarin omlova he mi china kan thria thi atoka ingai le phot mayang o